artificialness box mania lo siam ve dutana sample entir na kan soi mai nge hei hi tlema uluk deuh hleka ka siam tir ania ti chuanin hei hi mani inbul hnai mania en thei mania monitor thei tur anga design deuh ta ni entir nan hei ti hianin helai hianin kopza ka vua tir ta ti hian chuanin hei hi ti hian yan honganga ti khan ti hianin a chhunga mi kha thalak na mangte powa hladeu hleka tangin emo han en mai han vai en fia mai theitin apuya thlo chhuwa hlan vel te po lo va en lok du tan pon en chen chi chu ni chuang lova chu tianga han monitor du research sang deuh hlek han ti du ta na kan design ve mai dewania ti chuanin hei po hi in te chi khan ta ti an hon thei ta kopsa vo in ti khan a chung kha luk takin en thei ta tian that ve na chu kum khathil thuwa mai chuanin heng nest box te hi a che mai bik chuang lova ti chuan kum ni thum le vel lai te po then hi chu uluk deuh hlek chuan a man thei ve ta ni ti chuan no te an han ne ya bu te han opa nan chep ta a ti chuanin hun na lo liama khang ho ten lo tho chhuwa fel to nu kha chuanin a bo ma te han ti fai sak te po lo ngai ve thin na ti chuanin khatianga ti fai tur khan a ol sami mem ta a ama ro churam hnuaya bada bo dai atan chuan he tianga siam kher angai chuang lova ama kan lo siam to thin anga a pumpuya hi he tianga hon the siam kher lova kilpum mai tur kha ani maya chu an lo luanga ven zui chiam po ngai chuang lova ama ro chu document atana han vong thadu i lo tan kha chuanin a tha em ta ni chuan kan soinon le du chu hei hi ti hianin kan siam tir ta a he a ba ka hi chu tian a phui veka ti khanin amalama hian hol hi akua hi ti hian kan siam ani tamaya hei hi in te chi kha ani vele maya chuanin natural theyang ber hi kan du thin ve awangin nature kha ani miaw wang khan heng te hi rong han hnoi moi te chakom angreng viawa rong khring te mo rong sen te pon hnoi tai la chu moi khopanga ama ero chu tiang anga nature pel deuh hleka han ti kha thil tula kan ruat lem lova ti chuanin heng hi chu awareness pat pakhatata na ka du dewa wangin mam takin kan no mam tira amaro chu no mam po hi angai lem chuang lawani hetiang hi artificial nest box kha chu ani tamaya heng hi thing koronga bu chep chi ho ta na khan poimo ta mani hei mihring te hian nungcha te chen na hmunami thil hi kan mamo tam maya ram ngo tha kan ti ange te po hianin a then chuan da lo turani an han ti ya amaro chu da po ya sol chuang mi lo ka ti fe fo thin na chu ram ngo a thingro te hi nungcha te tan chon hlut tak mai ni an bu che na turata na akuan ver tur te khatiang tur kha ni ama se thingro po hi tua thing tan kan du awang hian atangkai to chuang lo tin thingro te poi kan hon zel ta kan la ve zel boka zonin nungcha te na an che na turan an sak ve na turan building tur kha kan hon zel awang hian thing hring ringot mai om na hmuna hian an tan chuanin thil har sa tak alo ni ve thin thaw awangin ram ngo tha te po hian daila aswal chuang reng lawani ti hi ke ka ngai dan chu ni lo thina amaro chu ram ngo om vak to lo na hmun a hlei hian heng hi chu an lama mo zual ta ni ti chuanin ada dan thuwa khan hei khoilai mola po hian khoilai hmuna po hian thli lo kal tamna mun a hi a om zel thin ta chu tianga chuanin hemi akua hi thli na a chem nat lo lam zela khanin asir zong talin mo khami ep zong zel khanin da turani ya thli na a chem hum thei na mun zela kan da kha chuanin ruwa te thlipui te lo tlenga khan a chem na lutuk dona chu wang chon khatiang kha an du lo ve thina kuan ver po hian
thlit nat lo na lam zela hian an kwa hi an ver ve thina ni ti te kha hreta ila da dan thuwa tin thingkung kan han da hianin sang de wada po angai chuang lova amaro chu niam lu to ka da achi chuang lova kan en phak to angvel asang ate khanan da te la fit som pani vel bora te po a tha anga ti chuan in poimo de umaya chu thingkunga hian thingzar tel alo omta thingzara hemi anes box ava hun mai hi rem chang viau mai nget du boka ma se chu tak mai chu entinan hei thingzar lo ta se helai phe hi thingzar akhan kan va hung lo ni ta se helai hian rule te thelheite an mel ma chi tin reng an ma ni va beitu an mel ma an ra lakha local na ol samani ta dikhanin rule tan phe chon lu mai kha ol samta an tui hip sak tu an no te ei sak tum tu kha an om ve reng tho wang khan du tu sama chuanin thingkung mar tha hian tibet theila kan du tu samani ya tin ati be dan thuwa hian thing hringa chon kil lo ram ramila perekin kan du thin dewa thei ram chuanin thirzai mangte a sira perek te tian an bua tron be tat nget taka tron be ni se nget lo dewa hi an du lo bokani nget dewa pi be turani ya chu artificial nest box chungchanga a kan thiat tur poimo tlem te ani ya sample te han entir mai pa in heng hi du chuan mi tu tan poa siam ol sam em ani ya sen so zali zanga zaruk vel sengin workshop a hian a order mai theya workshop re tai dang vek lovanga ke chuan zanga te zaruk ti vel ten ka siam tir thina kha en tirnan mitin na kan ti thei ani awangin remchan hun laya alem nen ka siam tir hlim te nen khan kan ron en tir ve mai ni hei ti hian hon theya an lua zo to hnuwa khanin hei kan wa honga achunga bol ho omte kan thian fai vekanga ti chuan kan da thanga akum lea ne kan lo wa pho chua sak le thina nga khati zel khan ati the ni yang chuan a model hi hetiang kher tur hi ti na ni lova plastic boot siate thing engeng ma thing cheto mai kan ngai te po hian kil pumila akwa siamila akwa po bial pap kher po ngai chuang lo alu theina om chuan chunga chuan an loi du tho chu tiang anga hlot ling chu meng mo zat anom to tho bokani mani tui pui zong te ani boka ti hianin sample nen kanon entir mai ani